no a chu a phei khok sang te nian chuan atlan che duai ya min kyang hi chuan ron zuin kha mi swal zan wak thina ron ka le lo man ru a ti chu la zan lam patrol hau chuan lo mu thwain an lo dang beta ta khan ding ro lo kal hnai su an ti chu la an hlau kher mai ma se a hmel an han mu chiang chu president ni chuan olal pa le engthil nge thleng hi unit 507 engthil nge I hak kha oi le appointment ka nei khai ti sia hei hi mi I appointment chu ati chu la no a chuan to hluam chungin in ngai ang kha ni lo nia ati a president ni chuan thinrim zet hian hetiang ang mishing hi ni ka lo ring ngai lawa oi a kan vai hian min lo bum reng ani hi kan hua felang dewa langin hetiang thil hi I lo ti ru reng thina ni mo Ivan lo mak em ati chu la midang hau po chuan hetiang mishing hi alo niang ti ka lo ring lo reng renga an ti ve a no a chuan ngai dan ang kha ni lo nia case pakhat chui lai mek kan neya ati lai chuan president ni chuan eng hnu chui mo an suspend mek che ni lom ni do ti soi chiang lu tu ka lo ti le twara no a chuan in soi fia cha la tuma nu pakhat chuan mi hur zan wak thin khai ni lo chuan nga tinge hetianga in che chung hian ni wa kwala ati a nu pakhat le chuan a soi dik cha ti swali nei lo tak zet chuan nga tinge I tlan chiat khera alo ti midang chuan ni adik cha an lo ti sap sapa no a chuan a chan te chu in vai kha min ron bo do na mokatia ti hian ti in a phara an ni chuan lau zet hian oi lo kan hnai su an ti a min kyang hi chuan a in soi fia na ngai thla ka ngai to lo kha mi hur zan wak thin kha ni chiang lu tuk alo ti ve tan ta na no a chu thinrim thutin kani lo ka ti mol chu kha mi hur zan wak thin kha kani lo ati a thinrim tokin na phei khok sang te chu a per tan ta na a hmuila chu ala sen thana samai sia an hua police station a an vai chuan an lo lang nu hau chu an thinrim hlom khopa no ala a thukun nga ya a thian te pahni kha ron kalin no in cheina wang chuan pakhat zok chu anoya za hle a pakhat zok chuan thinrim zet thian arukin thil lo chui ve to su ka ti chi kha nangma wangin headquarter lamin voi engzang ye min kau to ati a thi I du ni chuan ka that thei che lom ti in thinrim tokin a ron out twara no a chuan Ivan beng cheng ta ka lo ti nanga a thian pa chuan engtiklai po kan chan him reng chengai su ati a pakhat chuan a lo dang bet no ala chu a thukak swa a thian pa chuan thinrim zet hian ike te kha chi bro a ron ti a hnuwa nutling hau chu man ho zeta ron chhuakin an pi ber chuan mi hur zan wa ka ni thei lawang ka ti molmol kha a ron ti chhuaka pakhati chuan oi police hau hi tianga in che dang lam hian hnu an lo chui thin ti ka lo shelawa ati nanga chen kha chuan ke pon movie a chia ka hmu thina ama khan soi fia ve tal turania an ti a chen kha chuan in soi fia tum ve thau kha an lo ti min kyangi chu a in thiam lo hle a no ale a thian te police station atanga an ron chwa chuan ona alo ngak renga no a po in thlak fial to in mi pakora ron ha chhuaka heng thom no hi khoyami nge leiturin hu zoka hiking na ni om tak ani a ron di chhuak no a thian te chuan thinrim zetin an lo en renga no a chuan enge a hnu chui lai te chuan tiang hi thleng ve chawka lawm ati a thian pa pakhat chuan police ni in ti amo I hna I hmu le du chuan phim khur ro ka ti chian ni lom ni alo ti no a chuan du tok to te thinrim to su alo ti a thian pa chuan ujina Ivan hmu ti ka lo sha adin hmuni hmu pon engtin nge hetiang hian moldevin hi la chet thei zoka ati no a chuan ujina wanga heng thil ti hi kan ni hleinem man kan vatum ni khan ianga chu om tak ti ka she chiang mai kha zong ianga kha man theina ni pho chuan engpo ka ti du mayang ama wangin ujina hetiang hian om phale ngala ati a thian pa chuan ka thungai poimo lovin in lut luya ujina hetianga omna chanpo nangma wang ve kani hi I thu in hu chuina kalpui tuma chu wangin ujina po ram tui lei lovina om phani so ati min kyangi chuan alo she pha veka a thian pa bok chuan yang man tuma investigation ni lo nei le vai chuan station lama iron kir thei to lo nan thei top ka chwa anga ti a thian te chuan an kal sana
no a chu beidong zet hian a thaw haka min kiangi chuan a lo khongai hmel kher mai an ho konga chuan min kiangi chuan a ron zui det a in thiam lo zeta ani liap chuan ron zonin karing swal der chi ani hi avati a no a chuan a lo ti min kiangi chuan engi a lo ti no a chuan ngai dam min dil don lo mi a lo ti a ngai dam min dil don lo ani ti ro ma se han ngai to te dik taka soi chuan ilaka hian enge ti swal ka nei a mo min han shil te enge ti swal ka nei hetianga ben tuara an chia dong tur hian mo ishat vek kha kapuina ingenin kapui chi a I ui te po ka zon hu pui chi a nang ve hi enge a voina ka thil ton zau zai hi isha empty in a hnuka ul le ringot to a min kiangi chuan I chapa mi a trapsu a hanti no a chuan heng thil hi anui za thlakin ishiami poi soi lo min ring helin voina a min hnuk luta voina ka to lai hmu nuami ti ni lo mo iril ru kim zan lo mi a chu wang chu mi psychiatrist te hmu china alo tineka min kiangi chu alo shil hailet ling englawanya ati deka no a chuan I chuan lam siam ka ngai thlape lo tuna tang chuan min hoboka min huwa ron in lan lo ka tum sham ange chuan I kong khar ti kha I kal reng chin ang khan kal reng ang che chuan pui tu che apyang mi swal anga chwa zel la nang hi ka biak le che chuan mishing ni lovin ui ka ni anga tivin twara a thin rim te chu a hmuya khur hlok thei min kiangi chuan shi om ti mia zetin a lo en ringa no a chuan enge a kal ta che a lo ti le a min kiangi po shi om ti zetin a kal mai boka chutia ro sun hwaya a kal lai chuan tu emo hian a ron zuya min kiangi chuan lo feel ngalin a hlau ru kher mai chupa chu ama ron tlan thutin a ron in phel ruak tamai mi hur zan wak thin ngei chu a lo ni a min kiangi chuan a hlau kher mai anil ya pain hlau zetin a thun noka a au twar ngala no a chuan a auri chu ron sia in a umna lampan chuan chak tokin a ron tlana min kiangi o chhuana lampang han thlen chuan chupa la chuan a pistol mel chezet chu min kiangi hmu thei tur chuan a lo sik soi kwal vela no a chuan ron huwatin a ron tlan ngala chupa po chu a tlan che ngal no an min kiangi bula ron thlen chuan I tha ema ron ti a no a vek chuan ta hian lo om ro o ka ron kir le nga lang ti in miswal chu zu ya tuma min kiangi chuan a bana lo pot betin kal su o min kal san su atimol mola no a chuan enge thil dik lo oma ta hian lo om lok ro ka ron let le nga lang ti in a tlan chuaka miswal pa po ke korte a halo bong nen tau thong zetin atlan che then nola no a chuan ron le khalin a ron vai thal popa no a chuan tham thau nokin thaute ingwang phiang senin nge me che ma ati hian in show ve ze a inei mel chat te lul nen keini anei mel thazo pon ina kan tom lum tir mai ani hi ati a chupa la chuan engma ti swal ka nei lawa lo lati ve changa min kiangi po aron lang ve hlol no a chuan police ko ngal ro alo ti chula anin tham nok lai chu ral khata chang chuan alo en ringa chupa chuan tlan chwa phuta tuma ma se no a chuan hne zeta lo man betin a phet thlua min kiangi hne na chuan enge la ti renga man ho in police ka ro ka ti chu ati a min kiangi po chuan man ho zetin a thua lo zom ve ngala a no a chuan police station a chang chuan an panhi chuan an lo chuak le a police ho chuan sar kan lom lu tuki o an lo ti sap an ho konga chuan min kiangi chuan ngoi rengin a ron zuya no a chuan va enin enge ni le ta a tinge ingoi renga ngai dam min dil du chuan min ngai dam la lom thu soi chu ngai lawang ati a min kiangi chuan ron pan hnain a chu tiang po ni lo min biak le chuan mishing ni lovin ui ka ni ang khai ti box sia avati no a chu ading chota min kiangi chuan ni chin kha min kalsan su ka timol mol sia nga tinge min kalsan luya ati a no a chuan kha mi hurpa kha kaman photangai lom kalau kir le ang ka timol mol chungpo khan min man betlata kha mi swalpa kha kan hlau de the sinati a min kiangi chuan lung oi lo zet thian a lo mel le a no a chuan enge ni le ta a eng tiklai po min ti boy tu chu nang ma hi ini hi ati a min kiangi chuan ron zuin
mi varin hi ka har sat lu tuka chu kan an na dik tak ania tuna chuan ati a no a chuan in an na churin ai chuan a pa ngai chu a mi pa ngai zan lawe mo ma ni mishing puite hlawe mo mi je chi ni nei na na nei mo ka lo ti che a ati a min kyangi chuan rum zet thian ding me win na lo ena no a chu lo hoile tin tuna chuan ka she to che lom min ti thin rim le kherangai to lawang kabula ilo om ve po hi anin om to sanya ron kal mai te ati a min kyangi pon tum barina ron zuya no a chuan nge om zet thian tunai chato em ni chin kha chuan thi mai tur angi ni aw roya ati a min kyangi chuan ka chato e panic attack satlia ni kha ro sur hnuaya mi ka hnungan kalchang hian na ron chhuak thut china thocha thei lovin kalung phu arang china lu hai tlu tur ang mai hian ka om china khowon hnuaya po ka thlan ber chin chuan ka taksa zong che thei lovin thi mai tur ang hian ka in sha china rei lo viau ma se a shom thei lu tuk ma se rei lo te hnuwa ka pa ngai le mai china ati a no a chuan chu tiang te chu thil pa ngai amon le I thluang na tho vek ani kha khati lai ta khan I thluak ding lam hmang lavin ve lam hmang turin ya I doctor ina chingai lo che mi heng thil hi a ke ma chau min shila ni mai theya tile a min kyangi chuan chu tiang chuan engtin ngei ti theya alo ti no a chuan number I char line bawrak hi blood la chuan mong chang in tho chhuak le la ati a min kyangi chuan engtin nge mo ka ti theya nga alo ti no a chuan han ti chin te a thok tak ania ati a ti dan tur te chu an han in zir tir le lob a no a chuan number voili thleng chhiar la tholu tham ham la re lo ten huwa number panga thleng chhiarin tho chhuak le la ati a min kyangi chuan a practice lai chuan no a min meng chu eng ta sut in a sha a anin en hnai box sia no a chuan min kyangi min meng te chu enin a hmoi te chu a en renga enge mo ka ngai to chu le tia in ngai to har zokin ti zong kha ni e a ol sam lu tuk ti in a kal ngal da ya alung ron phu dat chu she thiam lovin a om chum deu dat chuan ke ma zo khian panic attack ka nei thuta mon le tinwa no a zana an mu chu an dik lau chan no a chuan min kyang in hlau seta min kal san su ati lai te kha angai to chhuaka chaw viau ma se amu hil thei mai lau du tok le photila kan channel te min lau ngai hlut saka mi lau subscribe tu zong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe lau khan mi lau subscribe sak le ula movie hmunom tak te ron le linzia kan tum don ya